khatla kohhran ruai che hi in lo shat photo karinga aizol ko chunga thlangra le na manga che theih tlem te zinga mi kan ni ome hetiang tur hian zingkara fatu le fatupui tu te an na tlang china chan in semin fatu leader te hnuaya mani na ang an thok china ni ti chuan he ruai tui hmel tak lo thlen theina tur hian enge ti ngai lo enila masabera chuan ti hian na pha fatu te hian na silsa hi thlangra anda a luisiam an omle a ti hian an lo intlara hlui sem thei mai turin ti hian an do zela fatu te hian ti hianin an lo su asak zela heki papo vo in chu aron chima nuama ti em ani ti chuan fatupui tu ten flexing hi anon le kang chuan hlui a sem theie ti na ani a ti hian an in ko mu a ei thei turin an chopa fatupui tu ten satuite baite amo engpo an mamo sem thei mai turin an vil reng chin ani hei kan pastor pontui ti mail khop mai kan hanze tel du chu kumsom sari chunglam hi counter shan siamani a chutun ten han har sat to awangin do kana ti hian an eya anni po hi vil reng ani tin he flexion hi an vai lop chuan hlui seng tura om tina ani a ti hian hlui seng tu te hian an lo buai pui vata asira hian sanitation duty te no ma heng ho hian an lo ti fel fai le chin ani flek var hi an vai chuan helai hmuna hian chutna ome tina ani ve thunga tikhan la thelo ten anon the chin ani ruai che zo a in turin helai hmuna hian thei tui min lo ba sai sak chin bok ani atop nan fatupui tu ten kohhran mi pui ruai che kan vil zo veka a hu hovin ruai kan che ve china ti hian kan in do zoma hun hlimom takan mang chin ani Krismas le kum thar ruai hi kohhran mi pui ten kan hlut hle chin ani